Bung 22 chang ruk thu leh Johana lehkhathawn pathumna chang lina thu. A hmasain thufingte bung 22 chang rukna naupang chu a kalna awm kawngah chuan zirtir ula, a upat hun pawhin a thlah lo vang. Naupang chu a kalna awm kawngah zirtir ula, a upat hun pawhin a thlah lo ang. Zawhna lehkhathawn pathumna chang lina Ka fate thu takah an awm tih ka hriat a liam a, lawmna nasa zawk reng ka nei lo ve. Ka fate thu takah an awm tih ka hriat a liam a, lawmna nasa zawk reng ka nei lo ve. Lalpan a thu kan chhiar te kan chan tan lo insawm sak rawh se. Amen. Kan hun tawp lamah tawngtaina hun kan hmang mai ang a, hei zaninah hun puma rawngbawltu kan chhuah tam theih nana hmalak tih kha nikum kan inkhawmpui, bial inkhawmpui khan agenda general pahnihnaah khan kan lo pass a, kan rel a. Chu chu rawh zui mai theih a nih laiin eng emaw harsatna chi hrang hrang program chi hrang hrang kan nei avangin kan bawh zui duh thuai lo va, hei kan convener te kan han ruat thar leh a ni hian chak takin hma a rawn la a, tichuan eh a ni hmalakna a zar te pawh ti ta ila a ni awm e, bial chhungkaw kan hrang hrangah eh a bik takin khawpui chhungah mahni kohhran leh dinthar leh bazar vengah Heng hian hun kan hmang kual ta a, zanin hi tawp zan a ni a. Hei sawi tur tam tak a awm thei ang a, amaherawhchu kan sawi tumah hi kan hriat thiam tho avangin kan sawi dan tur kha kan rilru a chiang sa deuh ah kan ngai a, chuvang chuan lo ngaihtuah zui tur tam tak te pawh a awm thei awm e. Le hei kan hriat angin zaninah hian Kan bial chhung atanga hun pum a rawn bawltu i kan han tiang a hi kan chhuak mang lo va, kan bial huakin hma lak ni se tiin nikumah kan sawi ang khan Dinthar Kohhran atangin hei agenda hi a rawn lut a, kan han ngaihtuah a, a lo ni nasa khawp mai a, nichina kan chairman pawhin a sawi leh kan secretary te pawhin an sawi ang khan he rawngbawlna kawngah hian Kohhran lamte hi rei tak kan kal tawh a. I chuvang chuan hemi kawngah hian kan lo hnufum, kan lo hnufum hle mai tih kha kan han hre chhuak a, chumi avang chuan hei hi thu pawimawh tak a ni, chuvang chuan chak taka bawhzui tur a ni kan han ti a, kan han bawhzui ta a, chumi a mahse han bawhzui viau dan kha a awm leh thei lo va, engpawh ni sela kan dinhmun kan bial hi Mami Pastor bial hi kan lo upa tawh khawp mai a. Tuna kan bial inkhawmpui pawh vawi 23 kan hmang tawh a, vawi 24 na kan hmang dawn a. Tah chuan chumi chu bial khawmpui pangngai kan han nei chho kha a ni a. Kan Presbyterian handbook a a lan danah phei chuan i Mami Pastor Veli 1936 a din angin a sawi a. Chutiang a nih phei chuan kum 28 vel kan ni tawh tihna a ni. Kan upa tawh khawp mai a, 1936 leh 1947 tih kha handbook ah khan a lang a, ka hrethiam chiah lo va enge a awmzia nakin lamah la chhui ve lut pawh tha mai thei awm e. Bial hi i kan lo din tan lai tak mai a kha tuna kan Quarters ah khen chuan 1941 tih kha kan ziak lawi a, a enge a dik ber kha chiang ta chiah lo va, hei chu bial lam te pawhin la ngaih ven that deuh hlek te pawh a ngai awm e. Tichuan kan bial chu kan sawi ang khan kum 88 bawr vel chu kan lo ni tawh hrim hrim mai a, amaherawh chu kan sawi ang khan kan bial atang hian hemi pastor emaw, Nem nge rawngbawlna kan han ti a, hun puma rawngbawltu hemi Kohhran upa dawn chung leh biala upa han tih lam ai mah khan a rawngbawltu pen chhuak zawnga hun puma pen chhuak hi kan lo tam lo viau mai a, kan awm miah lo chu ni lo va, amaherawhchu a pastor tak phei hi chu kan nei chiah lo ni awm tak a ni a. Hei keini bial atanga in dang a bik takin hnaite ah hmun sang Pastor bial hi 1995 ah an ding a, anni hi chuan Pastor lem ngheh tawh an nei a, tin Pro Pastor han nih chho mai tur Pathian thu zirlai te a zir mek te an nei kha an awm a an ni a. Keini bial tak mai hi a bei chu kan bei ve nasa viau a, kan bei miah lo chu ni bik lo va. A bial center atang Mamit Kohhran atang pawh hian tun hnai maiah pawh hemi Pathian thu zir tum a zir pawh an la ni chiah lo, a zir tum hi mi pahnih kan nei hnai vai khawp a, a dilna te pawh kan han ziak a, Kohhran Committee pawn uluk takin tin Pastor hian confidential in kan ziak bawk a, chutiang chuan anni hi an la hlawhtling lo va, tin Bazar Veng Kohhran atang hian mi pahnih bawk chutiang a dil tawh, mahse a zir tur a thleng thei kha kan la nei lo a ni. Chuvang chuan beidawn thlak khawp mai lehlam zawk tak chuan thenkhatah kuminah te khan kumin ni lam ni kum sinam khawmpui te khan en ila Pro Pastor he kohhran a bial chu sawi loh a kohhran pakhat atanga pahnih te khan a awm a, an zir hle tihna a ni tho bawk ang a. Chutiang chuan rawngbawltu kha Presbytery West pawh hian kan ngah lo khawp mai kan Teirei Presbyterian pawh hian. Chuvang chuan hemi kawngah hian ṭan kan lak chu ngai hle mai engtin nge maw kan tih dawn ni tih kha Zarina hian hetia a campaign a rilak a sawi mai piah lamah pawh hian mahni hrevah lo innghaihtuah ta ila engvangin nge mah mipa sawibial kan sawi khan kum za dawn kum 90 dawn ni tawh hi Heti tak maia kan beh bik ni tih lai kha e tlawma lak a thahnem ngai taka kan beih thar chu ngai ni. Chuvang chu zela hian engtin nge kan thiam aw tih lai kha campaign dan tur pawh i hriat thiam a han thawk mai a. E pawimawh lai ber chu mi bial te ngaihtuahin leh hmun hrang hranga e bial hrang hranga he rawngbawltu an chhuah tam dan ngaihtuah hian kan bial hi chuan ṭan lak ve chu ngai ta. A bik takin Haren tho lu tiin kan thalai te kan ti chiang mai dawn em ka hre lo a, mi rilrua a luh tlat lo chuan emaw lut tho mah sela mihring hi ka indaih ta khawp mai a, tunah pawh hian he nikum te khan hemi pastor eh pro pastor Hnadil BD leh MTH te ah doctorate degree DTH DTH thlenga a zir zawh tawh te pawh dil te kan han awm nawk zel a, chu chu bial dang atangin a ni i ti teh ang. Kan bial atang kha chu dil tur pawhin kan la zir lo a ni tihna a ni. Chuvang chuan mihring tak pawh hian a tlawm thlak ve hrim hrim hian ka hria a. Chuvang chuan hemi kawngah hian tan lakna tur kha tam tak kan nei awm e. Engtin nge tan kan lak ang tih lai tak mai erawh chu a harsa khawp mai a. Thalai ho te hi kan han fuih vak mai dawn emaw chaw kan ti a. Mahse tuna kan thalai ho chu han zir mai thei awm rual kha zaina inkhawm ah khan tam lo viau mai thei a. An thalai naupang zawk te tuna rilru a nei mek te pawh an awm tho mai thei a. An lo bei nasa viau mai ania mi hian kan thian pakhat kumina nikuma i Pro Pastor kan lak mek te chu zahthlak khawpin Synod-ah khan Pro Pastor hna an dil a, vawi riat an dil a, a vawi riatna kan la a ni. Chu chu BD a zawh vek tawh hnuah MT si zir leh a chumi hnuah pawh chuan a dil zel a, a dil zel a tawpah chuan a hmu ta a, a lo pui lo khawp mai a. Chutiang chuan mi chuan vawi sarih te, vawi nga te, vawi li ah tuna kan lak te zingah hian vawi khatna a lut hi lo hmang tawh lo a ni. A thiam thei fal tak leh eng emaw tak van nei tak an nih loh chuan tum khatna dil a tlak mai hi an awm tawh mang lo. Kan indaih ve tawh em em a mihring hi. Chuvang chuan hemi kawngah hian engtin nge maw ṭan kan lak dawn ni? Keini chu ai bul aṭang kha kan la ngai bawk sia, a zir tura kan inbuatsaih thar kha a lo ngai leh bawk sia, engtia hmalak nge sawh ber an tih kha zaninah hian ngaihtuahna ah seng tai a ṭha awm e. A hmasa bera kan rilru awm ta chu engtin nge kan zir anga tute nge zir tura kan tirh chhuah ang tih hi a mawhphurtu lian ber chu zaninah hian ṭhalaite ai mai nu leh pa te kan ni. Tih hi kan sawi hmasa ber a ni. Tuna Pathian thu kan chhiarah khan a lo lang a, chanchin Johana lehkhathawn pathumna chang neihnaah khan Johana rilru a a lawmna ber chu ka fa te thu takah an awm tih ka hriat a liam a, lawmna nasa zawk reng ka nei lo ve, a ti a ni. Zep miah lovin inpuang ta ila nu leh pa tam tak hian chuan E kan lawmna hi, kan fate a kan lawmna hi tam takah hian chuan lehkha an thiam vang te, an hmelthat vang te pawh a ni ang chu. An fin em vang te leh mi bak aia tlem a hman chuan deuh leh e chutiang pawh ni chiah lo pawhin pangngai ang an han nih ringawt te, officer emaw eng emaw lian tak emaw. Ropui deuh hlek a, mi hriat tham luai an awm vang te pawh hian kan lawm a ni maithei ni tam tak hi chu. Nu leh pa te thinlung tak takin kan fa te kan tu te hi hun pum a rawn bawl tur hian kan phal tak tak em tih hi ngaihtuah ngai a ni hrih a. Chu chu kan piah leh kan mamawh zual tlat a ni. Kan sawi tak ang khan bazar veng leh market ah chuan a chu zir tum la zir pawh ni chiah lo a kha mi pali vel chu kan nei ve tawh a tunhnaiah tun hma lamah kan nei phawt chiah lo a. Hei kan zingah pawh a campaigner te zinga kan upa pawh hian hma deuhah chuan a lo tum tawh thin tih te kan hria a. Chutiang vel chu kan nia rin aiin a lo hau thlak phian mai nge ka hrethiam lo a. Kan nu leh pa te hian, Zela nu leh pa te hian i a tam zawk te rilruah hian kan sawi ang khan kan fa te hi i kan rilru awmah chuan tha taka an zirlai rawn pass te maw khami avanga sorkara hna an rawn thawh theih te, eizawnna kawnga an hlawh theih avang te hian kan lawm deuh tlangpui. Mah deuh chuan ti teh ang. Kan nu leh pa te hunah phei khan chuan pastor hna zir tur hian ih an duh duh an lo thlang thei a ni. A an duh thlan tur pawn nei chiah lova veng khata a tlema ih eng nge ni chhut deuh kha ho zir tur ber ang an lo ngai thin hi a awm tak a nia. Keini hun lai te pawh khan an ti ve ta ila zir dil hrim hrim a kha e tum kha kan tam lem lo va, a tum a te chu kan zir a, kan zir zawh chu ni ve mai a, mahse chuti a nih rual chuan tam tak zir thei lo kha an lo awm ve leh tawh a, chutah chuan zirna kawngah pawh graduate tunah chuan nih a ngai phawt a, eng pawh ni sela graduate nih hnuah pawh BD zir a ngai a, BD an zawh tawh hnuah khan. A ha ta khawp mai. Hei hi khawvelah Presbyterian, Mizoram Synod Presbyterian Pastor mai hi khawvela Pastor nih harsa ber a ni, hau tak ber a ni a ti thin a. Chu chu a kawng hi thui khawp mai a. Kohhran hmalah kan sawi khan mi na zir duh chuan an zir a. Zir tura kan sawi khan entrance test an nei a, tah chuan entrance test ah English te, Bible te, General Knowledge te khan exam a. Chutah an tih that fe chuan an han tling chho a, chutah pawh chuan an zir chho a, subject 37 vel pass a ngai nia, tunah phei chuan 34 kan hun lai pawh khan tih a ni tawh a, exam tur hi tam ve khawp mai, chu chu kum ni chhung an han zir a, an han zir chho a, an sawi ang khan Propa chuan hna an dil dawn chuan Kohhran hmalah Bialah Presbytery-ah Synod-ah A kal tlang fek a ngai a, rinai a na mai lo khawp mai. Chutah pawh chuan Synod level-ah Synod-a an va luh tawh hnuah pawh khan Synod khawmpui khan a lo la hnawl leh thei a, a lo la thlang leh zel a. Chumi hnuah pawh chuan Pro Pastor an la a, kum thum chhung Pro Pastor hna an thawk a. Chutah pawh chuan an tling nge tling lo tiin kum tin exam subject pakhat tal an nei ziah bawk a, aw subject pahnih a nih chu. Chu chu pass kim vek a vai a. Chumi hnuah pawh bial emaw Presbyterian emaw a rawn dil pui loh phei chuan pro pastor hna kha pastor nem ngei ngawt kha a theih chuang lo va, khawmpui vek ila a a phal vek kha la ngai ang. Chumi hnuah chuan a nem nghet ta a, chuan Synod-in a lo la nghet chho ta a ni. A hau tak em em mai kan sawi ang khan khawvela i Presbyterian Kohhran Mizoram Synod hi Pastor nih hau tak ber a ni lo tih thin a ni khawp mai a. A duh na zawng, a fel na zawng i ti teh ang, a chak na zawng tan khan a lo nih thei reng reng lo mai a. A satliah lo khawp mai. Chung avang chuan kan beidawng ti deuh chu ka hlau a. Mahse chu chu kan sawi luai nasa ang chu mi hian an lo ngai pawimawh ta em a, kum tinin kan sawi ang khan mi sawm lek lek te kan la a, nikum khan 15 kan la a, kum tharah hian tun sila kum khawmpui 24 ah hian mi 12 nge ka hre chiang ta lo 15 maw lak tur a ruang hman leh a nia. Tah chuan dil thei zawng zawng hian dil chiah hian chuan mi 80 chuang te in an han dil a nia, a hau tak em em a, Lattuah hian kei ka van nei a, eh Pastoral Committee ah hian tum tih ka chang ve tawh a, lak hau tak tak a ni hrehawm duh khawp mai, a rawn interview a tha hlawm em em a, thiam em em bawk si a, lian pui pui kha an ni bawk si a. Chu karah chuan Presbytery hrang hrang atanga rawn dil kha an han ti a, an han dil chho a, a tlin kha hau ta em em a. Chung ang zawng zawng ti tur chuan kha mi zir chhuak a, Pro Pastor ni chho tur khan A lo berah kum hmu kum sarih vel kha hun an pai a ni. Tichuan an zir zo a, chawp eh hna an thawk a, sawrkar hna kan hriat te kan level vel nia kan ngaih te hi chu officer lian pui pui an ni hlawm tawh a tunah phei chuan DC khawi khawi a mawk an ni nual tawh hlawm a ni kan hriat te pawh. Mihring lamah chuan a ropui lutuk lo mai thei a mahse a ropui dan leh hemi kohhran ho te leh Pathian mi tena an ngaih ropui zia ngaihtuah erawh chuan a sawi hnem thei lo hrim hrim a, kha lam chu kan sawi tum ber a ni lo a. Chumi ni ti ni tur leh chutianga zir ve thei tur chuan Zarina hian pawimawh lai ber chu nu leh pa te rilru hi pawimawh a ni. Kan fate hi kan tute hi chu hna thawk tura rei tak zira hlawhtling tur chuan kan phal tak tak em? Pastor emaw missionary emaw ni tur hian mi tam tak hi chu kan duhthusam a ni ve a ni ve ve maw ka hre lo tu leh fate hi. Johana chuan ka fate thu takah an awm tih ka hriat a liam a lawmna nasa zawk hle ka nei lo a ti. Chutiang rilru pu chu nu leh pa te kan nih thar ngai tawh a nia, kan bialah hian. Chutiang a nih loh chuan har deuh mai nia kan sawi ang khan a ni takah chuan kan thiante, kan zirpuite, kan level ang kan ngaih te kha tunah hian i khawvel thilah chu kan phak miah lo. Khawsak hman leh engemaw ah phei chu kan phak lo reng reng. Mihring lamah chuan chu avang te pawh chuan a ni ka kawng tam tak hi chuan kan fa te kan tute kan phal lo awk a ti. Phal lo tih lah kan zirtir lo ve hrim hrim bawk a mi tam tak hian chuan chu chu zela hi ngaihtuah zui atan nu leh pa te mawhphurh a ni tih hi kan rilruah lian se ka duh hle mai. Chuvang chuan kan rilruah hmathlir ber hi kan fa te in ang nge lo sei lian sela, lo thlang lian sela, kan tu leh kan fa te khawvel hian tinge an buat se kan duh tih lai hi zaninah nu leh pa te ngaihtuah ila. Tina dawr leh chuan chhungkua ah mawhphurhna kan nei a ni. Kan chhungkua atanga hun puma rawngbâwl tur kan neih theihna tur tan an neih theihna tur chuan kan rawngbâwlpui te hian kan chhungkua kan fate hi thu takah kan hruai tak tak ang kan duh ber em tih lai hi chhungkua pawh kan ngaihtuah ngai. Ka unaupa, ka thianpa emaw hei hi rawngbâwl tur pui thil ah chutiang chu an ta se la ka phal tak meuh em. Chuvai chuan helaiah a tukpui officer lian a hi thawk ta se la hlawk zawk em hlawk zawk daih mai thei ang. Chuvang chuan Zarela hian mahni nawmsakna hi kan duhthusam ber a ni fo mai a, chu chu pawimawh a pawi thin a ni. Chhungkua pawh ni tho, nu leh pa te mai piah lamah khan chhungkua hrim hrim hian ngai tawh a ni maw? Infuih satliah ringawt hi chuan dik takah chuan a sawt tak tak lo. Zarela hian kan thalai te pawhin han fuih chiam mai la, an rilru ah kha lamah kha a theng a thawng a luh loh phei chuan awmzia hi nei tam lo khawp ang tih hlauh ka ti. Chuvang chuan Zarina hi pawimawh em em chu kalsan kan neih tum a ngai. Hei a pawimawh lutuk. Kei pawh ka zir dawn hian mahni han sawi leh a ngai thin a. Kan zir dawn lai tak hian Excise Department kha Mizoram in a siam tan a, Sanga Sawsawm pawh ka lo buai sarih chho ah khan. Graduate chin kha chu SI ah luh nghal theih a nia. Khalai khan taksa in fit tha bawk a. Tun ang hi ka ni lo a, kei 57 vel kha ka nia, en fit em em ka chawi tui bawk a, khalai kha chuan an hotute khan rawn interview vak pawh ai lo a, i tling ang ang chu rawn tel nghal rawh an ti a, ka chak khawp mai a, mahse chu chu kan san ngai ta a, mite na engah vak an ngaih lo mawi reng a tih ngai te pawh kha lo ve teuh mai kha a lo ni. Chungte chu lo zir dai te chu lo ti ta ila chuan tunah hei hmai ka ding dawn miah lo rawh ti erawh chu ka sawi sawi tur a tam mai ka lo chu kan hmu tawk ang. Chuvang chu kan rilruah hian eng nge kan fei ber nia rawngbawlna hemi hun thuma rawngbawlna kan tih missionary emaw pastor emaw ti tur hian kan rilru hi kan lo vei ngai reng reng lo nge tih kha ngaihtuah zui la chhungkua pawh hian tina dawt leh ka sawi tur chu thalai te mawhphurhna a ni. A zir thei pui nu leh pa ten min fuih min fuih mah sela, a ti thei tak tak tur chu thalai te tho hi kan nia. Midang vak hmuh vak chi pawh ni lo hrim hrim a, chuvang chuan zanah hian rual awmna leh hmasawn tumna hian mihring chu min khalh lil khawp mai a. Chu chu a khawvel thil taka an sawi a ka sawi ve thin pakhat chu. Mi in a rilruah rual awmna emaw hmasawn tumna pakhat mah nei lova a ka duh tawk tai a tih chinah hian chuan mihring hi a outdate tawh an ti thin. Chu chu ngaihdan a nei ka hre lo a. Music ah ngat phei chuan a nia. Music ah hian solfa ka thiam tawh a ni. Hei bak hmasawnna tur reng reng a hre tawh lo, khuang pawh pawh ka thiam tawk a ni. I tih i tih chuan khuang kha va tawh lo mai rawh. Hmasawn tumna rilru nei loh chuan duh tawk ngai tawh tihna a ni an ti thin. Chu chu solfa zirtir a kan kal lai kan sawi nasa khawp mai a. Hmasawn tumna mihring a awm tawh loh chuan maw thalai te ngaihtuah chiang ila. Tuna ka dinhmun hi tawk e kan ti nih chuan khawvelah hian hma kan sawn dawn tawh lo tihna a ni mai. Chuvang chuan kan rilru che reng, hmasawn reng tur kan ni tih hi Zairem thalai ten kan rilru a awm lian leh sela ka duh khawp mai a. Mihring tu pawh hian hmasawn tumna rilru kan nei a ngai a, chuvang chuan chumi a hmasawn tum thei tawh miah lo, chet ngaihna pawh hre tawh lo kan nih chuan mi engah vak mai ngai tawh lo ang, he hman chu outdate tawh an ti mai dawn. A lak tlak tawh lo e, engmah ni tawh lo e tihna tur kha a ni. Chuvang chuan zaiah hian rual awla khawvel kan cheng nasa a, lehlamah chuan ka chhuah khan khawvel thilah chuan Hei bak chu hmasawn vak theihna kan nei tawh lo a, rawngbawltute hian. Chulai takah chuan engtin nge Pathian thute pawh hi i kan ngaisang ta lo emaw chawl ti tur a nia. Zalak kan kai thin vang hi hei khawp kan tha viau kan tih rual hian kan tawngkam deuh mai tih te hian ka hre thin. Kan tha vak lo, kan inchhiar deuh KTP kan tam miah lo. Member hi za chuang chu kan nei chiang mai, za nih kha kan thleng tawh emaw ka chiang lo a. Chutiang velah chuan hei mi 20 30 vel kan inkhawm a, za pawh kan tling lo, a nghak chu ka haw e. Ngaihtuah hi chu kan ngai a ni. A ni takah chuan Pathian mi chauh a inkhawm a, Sunday School ngai pawimawh em em a, bak ngai pawimawh lo hi kan tam ta khawp mai. Nu leh pa te pawhin kan fate chu zirtir chu khawi lamah keimahni zawk pawh ngai pawimawh lo hi kan tam lutuk tawh a. Hemi kawngah hian zelah hian rilru kan pui kan put thar a ngai khawp mai. A ni takah chuan khawvel hmasawnna leh ropuina te chuan hmasawn a chak awm lo. Mahse chanchin Johan lehkhathawn pakhatna ah hian kum hnih sang chhuak pasarih ah khawvel hi a chak a te chawpin a bo lo mek a ni ti a. Reverend Bala Zuata chuan a chak tu te pawh an boral a ti. A ti khawp mai. Chuvang chu zanin an ngaihtuah chiang ila, khawvel hi a chakna te chu ka boral mek a nia, a chaktute pawh kan boral zel a. Chuvang chuan chutiang karah chuan hun puma rawn bawl tura Pathian rawn bawl tura inpe te, chumi thlang tlat te chu zairah hian khawvel chakna te min hi bo dawn lo. Chu chu a bik takin thalai te hian kan rilru kan siam dah ngai lo. Khawsak dinhmunin a zir loh vang te, thiamna a zir loh avang te, kan thiamna a thleng ngak loh vang te, kan chhungkuaina kan tih theih ngak loh avang te chuan thu hran ni sela. Chutiang ni si lo nu leh pa te pawn a e ti ve kang ta che mama, helam bang zawng khin mami rilru buatsaih ta che mi sun a nia maw rawn bawl tur hian. Chuvang chuan min buatsaih ta che tih lawm lawm lai ngaihsak miah lo kha ni chu zela i ngaihtuah thar chu kan ngai, kan rilru kan thlak a hun tawh a ni khawvelah hian. Heti mai hian kan la boral mai mai dawn tho. Ho deuh a thih hi kei ka tum ngai lo. Ka tih hun tur chu ka hre miah lo a. Sunday School zirtirtu ka nih laia ka zirtir tam ber thin chu Intermediate Department ah hian ka awm rei khawp mai. Kum nga zet ka zirtirtu ka awm a, leader te ka nih chang chu senior ah te. Chunga ka sawi tam ber thin chu thalai te zingah. Engemaw tal ni lo chuan khawvel hi chhuahsan lo tur. Pathianin engemaw ti turin, engemaw ni turin min siam ve a. Chuvang chuan engmah ni lo, chanchin pawh sawi tur nei mang lova vui ni kha hlauh ka ti. Chuvang chuan engemaw tal hi chu nih ve ngai Pathian min siam dan a nia. Engmah nih tum lo ringawt leh ho em em ringawt mai ti a ho lutuk. Ho em em ringawt hi ho lutuk. Awmzia nei lo. Chuvang chuan kan thil tur eng ang nge kan tam chen tur kan hre bawk si lo a. Chuvang chuan thil tha ti atana Krista Isua siam awm, ama kut chhuak kan nih avangin thalai te hian chu chu kan rilru hian lian thar se ka duh khawp mai. Tin, kan sawi khan nu leh pa te pawn kan fa te hi eng anga awm turin nge maw kan lo duh reng reng le kan nei ve tawp em ni? Lai kan nei ang leh ngaihsak leh mak lo te kan ni em? Kan fate hi Johana chuan thu taka an awm tih ka hriat a ni ang a, lawmna nasa zawk reng ka nei lo a ti. Chuvang chuan ka fate BA pass emaw, a sorkar ah hna chhe te an hmuh ve avang khan chu chu ka lawmna nasa ber nge. Kan rilru a ngaihtuah leh enge duh kan thlan tur hi thlan fiah ngai. Khawvel hi kawng hnih chiah mihring hian thlan tur kan nei a, chu chu vanram leh hremhmun kawng a ni tawp, kawng dang a awm lo. Kawng dang hi phuah chawp thei pawh a ni lo. Chumi pahnih chu engemaw zawk a zawh loh chuan engemaw zawk ah hian kan kal tho tho dawn. Chuvang chuan hemi kan dam chhung tawi te ah hian thih hnu la sei leh turah hian ngaihtuah la hmang ta ila. Mi hian engah in nge ka thih hunah min sawi dawn tih te pawh ngaihtuah thlen a ngai. Chuvang chuan rawn bawl tu nghet kum khua ai tih mi ang dam chhung a rawn bawl tura hun pum a rawn bawl tura kan pek khat hi a tul. Chumi chu enge tinge mi pawn an ti thei lo nge? Kohhran dang veng dang mi khaw dang mi pawn an ti thei enge tinge? Keini a mah mi khua. Mah mipa zawk bial atanga chutiang a rawn bawl tu reng reng a awm lo reng mai, ngaihtuah chiang ang u. A zah pawh zah thlak. Hmun chang bialah ka chuan khan tunah pawh zirlai an nei mek a, zir zo tawh pro pastor, pastor a lem nghet thar te kan nei bawk a. Engvangin nge hmun chang kan nia vang an tih theih reng bik? Amah min zawk, veng nun in ni zawk, a veng nun lam nia inhria te kan nia, a khawpui zawk in te kan inhre mah mah kan bial lam hi. Mahse tun dinhmun ai chuan kan pui lo zawk tlat. Inhmuhsitna lam a ni lo. Ngaihtuah chian a ngai tawh tihna a ni chu. Thahnem mai la thil ah. Chuvang chuan zan ah ngaihtuah chiang tak tak leh eng nge maw kan tih ve theih lo reng mai leh ti lai hi kan rilru a lian se la. Chuvang chuan infuih tawn nasa leh zual ila. Ni chu lo ngai deuh deuh in hriat in infuih tawn nasa leh zual sauh lo a ti ang khan Hebrai chiah chu la sawi ang khan ila tawp ber atana kan sawi duh chu. Eng angin nge khawvelah hian Pathian min dah? Engti turin nge min dah kan tih chuan ama rawn bawl turin a ni tawp mihring te hi. A tir atang reng a min siam danah hian ama pawl thei tura siam te kan ni mihring te hi. Chuvang chuan amah pawl tak tak tur leh ama rawn bawl tur hian kan rilru kan buatsaih khat a van pawimawh em? Chu zan ah hian Kohhran ho te kan infuih tharna ni sela ka tha nge? Lalpan kan zana mal min sawmsak rawh se. Amen. I tawngtai pawh. Lalpa, hun puma i rawn bawl tur kan bial chhungah kan lo chhuah theihna tur leh kan lo tam deuh deuh theih nan tiin Grade khawmpui meuh ah kan in pass a. Chumi bawl zui tur chuan keini a mithiam bik pawh ni chuang lo mawhphurhna nei tura ruat ten hun kan an hmang chhuak ta a. Bial chu kohhran hrang hrangah he hun pawimawh tak hi kan hmang a, i hruaina kan rawn zawng zawng a rawn thu a tharin kan rawn sawi nawn leh e. Kan campaign chhung zawng khan lo sawi sual palh te, kan thahnem mai luatah mi rilru kan lo tih nat deuh a nih chuan i ngaihdamna kan rawn dil nghal a. Chutiang ni lova Lalpa a tha zawng leh a tak zawnga kan hman zui theihna tur atana heng kan campaign thu leh hla te hi Lalpa nangin a min vawn him sak a, kan rilruah chiah mai tur thar a, a hlawhtlinna a tak ngei a kan hmuh ngei theihna turin i khawngaihna Lal Isu Krista hmingin kan rawn dil a che. Amen.